Pu Malsawma Tachhip thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. E ngaihthlak a inchhir awm loh khawp ang lo ngaithla rawh u. Ngaithlatute pawh inchungah lawmthu kan sawi a, min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel tur khan inkhawina kan rawn dil leh bawk a ni e. Tun ei lo ngaithla ang. Doctor lo kha kan sawi leh dawn mi? A doctor han tia khan maw? Aw. Mihring lam doctor ni lem lovin ran doctor a hmei mai nia. A lem ah mawi chan a. Nu pakhat nu pakhat ka tih ber ka tih deuh nge ni ka fiam ka tih deuh nge ni ania maw? Aw. A englo nia a ar pawh hi tha duh lo a tunlai chu ti nge mawn le nge maw awmzia le a a tia i kan inah a rawn kal a ni. Boiler ami? Zoar hi nia maw? Aw. Kei khanin a ngawi rawh. A chawk chawngah thil eng emaw awm a niang a tih dan te chu a awm mai ang, kan zai dawn nia. A dam mai ang, ka zai hi alawm, ka zai thiam alawm ka ti vel a fiamthu khan. Aw. Ring ta tak tak a ni. Ani kha rawn Luh chhuah sek ta mai sia. A nih chuan ka ti ka han chho tan inah blade blade thar haw lei rawh ka ti a. Blade thar ka lei thir a. Chuan khawl a chat fai leh hriau kha rawn la lo thil rawh ka ti a. A chawk chawng kha ka zai thler sak ta. A ar chu arpui kha a nia. Aw. Rubber kha lo dawrh theuh mai a, a chawk chawngah khan. Aw. Rubber kha kan paih chhuah sak vek a. Hriau khanin kan thui pui leh hmak mai a. Ai eng leh tel kha kan chulh a. He ti kha chuanin Chaw kha duh ngun ngun a chuk thei tawng tarap tarap pek thei tawh dam mai ang ka ti. A lawm thu te kha mi hrilh miah miah mai a ni kha. Hetia kan zai hawn sak a, kan paih sak vel kha a lawm a ni. Aw. Tichuan thingpui te kha kan in zawk a, ka haw kan haw tha tawh mai ang a, ka ti kan haw san a, tlaiah khan a rawn kal a. Ar kha tui ka pek leh in duh bawk si lo a, chaw ka pek leh ei duh bawk si lo, chau tulh tulh a, thi daih a, engtin nge an daw? A nih chuanin pawh ila insem ila. Zoar sa kan ei khat ang reng chu pui la insem ila ka ti. Ai pua i pua peih chuan pua la kan insem dawn nia tia. Ah keimah pawh ka inthiam chuang lo. Kan ka zai hlum sak kha maw. Amaherawh chu amaherawh chu pawi tui a nih hi ka tia sa kha kan ei tui thiam tho a. Eh a zia A tiang velin doctor chawp vel mai mai kha thil pakhat kan sawi leng a, a ramhuai lampang kan hrilh leh mai mai chiang a. Tlawng tlawng lamah hianin lo kan nei a, tichuan Kurung zau kan tia khami tlawng lo ni se Aibawk lampang ah khanin kurung zau a awm a Aibawk lampang tichuan buk kha a khawm deuhin khawm deuh han ti la keini ho ah khan buk ruk thlam paruk vel hi ka ring a kan intlar vel a ni. Aw. Tichuan Keimah lo lu zawn phei kha zawn a lu nih chu a lu zawn chho phei vel kha va lo ngaw awi kham pang ve deuh hi a awm a, a vawi khatna kha chu kei chuan ka hre miah lo va, ka pute nen ka pute te unau a nih chu i ka pute te unau. Pu Hrangkhuma leh Hmingmawia te nen kan pathumin kan riak ho thin a thlamah chuan. Kei chuan a vawi khatna chu ka sawi ang khan ka hre lo va, an sawi danah chuan a vawi khatna chu an sawi ka hriat ve mai a nia, vawi khatna kha chu a ram kan riah lai thengin an sawi laih laih a pa ho khan. Aw. Nizana helai buk kawtah khan zan reiah khan tunge rawn la peih mai mai lung tum hi rawn hnuh ri a rawn hnuh ri phei boh boh mai a. Amah hmuh theih mang si lo khan lung rawn hnuh lah hmuh theih si lo khan ri boh boh reng mai a. Thim chinah khanin a ti zel a, eng chinah khanin a a tawp leh de tih kha khan sawi a. Kha kha engmah kei chuan kha kha chu ka sawn khanin engmah thawm ri vak a hre ve lo hrim hrim a, ka riak ve reng tho a, kan awm ho reng tho a ka pute te nen chuan bukah. A zan thumnaah khanin kan lo lu, keimah lo lu ka kan thlam zawnah tak mai khan a lu atang khan rawn ri hup mai a, lei min kha lung kha rawn lum thla ri bup bup mai. Tichuan ka putea khan tho ro tho ro chu lei hmin a nia lung a rawn lum nasa si, thlam te hi rawn belh ang e a ti a. Tichuan ka tho ta hnen kha kan la pawnah ka va tlan chhuak a thlam luh ka ah chhak lam khan en a pakhat mah lung rawn lum leh lei min reng reng hmuh tur awm bawk si lo. Tichuan a hnu fe ah ka pute engmah awm lo lung rawn lum pawh ka ti a. A rawn ri thlak khuk kha min khi laiah tang a nia min a thawmah kha chuan nasa em kha maw lung rawn lung te pawh kan thlam chak lawkah te pawn a rawn rik dawp dawp kha a ti a chu pawn ka hre tawh a chu chu maw nia va mak ve mawle ngaw rawh kei ka han en chhin ang e thinglai chu chuanin buh hmawr a la hmin lo deuh a nia, kan la seng kan la seng chiah lo a, fasuar vel kan siam a, chumi kan riah vel lai chu a ni ta. Tichuan ka han chho a ni, ka lo ah chuan a lo lu bul thleng chuan keimah chuan hmel nen ka han en vel a, engmah ka hmu bawk si lo a, a chhuk thla a. Ngawrah ka put a, engmah awm lo, lung lum awm pawh ka hmu lo, lei min thar awm pawh engmah ka hmu lo ka ti a. Tichuan kan han mu a, zing lam dar hnih vel hi niin ka hria a, san dar sawm vel a mi a aia nasa mah khanin kan chhak ka vah lu ngaw awi teng phei vel kha a ri uar uar mai tikhan rawn min thla leh a ni. A ri khen ri a ri khen a ri hum hum mai ni. Chuan ramriak ho pawh kha an hre deuh a ramriak ho pawh khan ni zan khan lehkha kha min nasa ve lung lah kha rawn lung nasa si bu kha rawn delh a rawn deng tih vah ka hlauh nak a lai a an lo ti vek an ni pawh khan. Mahse chu zingah chuan kei pawn ka la han finfiah leh tho a ni khawvar hnuin. Ka han fang kual vel a, ka han finfiah leh vek a, engmah lei leh lung tla, lungtum tla thar a maw hi a awm lo hrim hrim a, kan thlam bul rawn deng mai tura kan ngaihthlam chak lawk a, tang nia kan hriat te pawh kha engmah hmuh tur a awm bawk si lo a, kha pawh kha a mak ve mai mai mang e aw, ka ti kei ngei pawh khan ve a na. Aw aw. Thil kha chu kan ngaihtuah hianin chu chu nia a mite tawn ang hi chu a ho viau na ka tawn hi chu mite tawn ang hi a ni lem lo na ka sawi ang khan an hmel kei chuanin a a tak ngei a an hmel han hmuh a maw han in chhaih ka ti mai a kei chu han in chhaih eng emaw vel a a nih loh hi chuanin A, hetianga thawm ri va te hi chu a ho hi ka ti lutuk a maw ka sanga fiah zel mai hi ka duh mai a kei chu. A chhan chu thil ho lutuk te hi lo ni ve thei ta. Min tam tak pawn an han fiah thin a, a tawpah chuan thil ho deuh Te lo nia thenkhatah chuan le a ho lo viau thei bawk a. Tichuan keimah ah pawh hianin ka tia thenkhat hi chu a ho viau han tih hi chu ka nei a, a then hi chu le mak tih ve. hi chu ka nei a nih kha ni chian a kan sawi pakhat aw pahnih nih chu khawrin khawrin riahna vel a mi kha chu Aw aw. Kha kha chu kei pawh hian tun thleng hianin ka rilru ngaihtuahna tibuaitu chu a ni ve chiang a ni. A chhan chu Maimizial amaw mumang ram amaw ah ka ngai thei si lo a. A mak hi ka ti em a, ka mit ngei in a takin amaw helaiah ka harhfim pangngai tak harhfim pangngai taka hria kha ka nih avangin kha kha chu a mak chu ka ti ve khawp mai tih pawn mak tih lamah chuan Chuvangin Michile sawi pawh kha maw? Aw. Ram riahna i lei min i tih pawh kha. A tawngtu tan chuanin mang an thlak ve deuh tur a nia, zan thim thamah leh nghal phei chuan maw? Ni e. A ramhuai hi a chet dan hrang hrang hi nia. Umm nia mak a mak duh khawp mai. Tin chu lo ang maw? Aw. Hei silai tel lo a nangmah a ram chhuak ram vak a i nih hmel a. Aw. Heng savawm vel ang chi an tawm thut te hi nei ngai em? Sa hi Ka tawng lem lo mai a maw? Chu theih hei tak hi nge ka van neihna ka tih thin kai ka chhung ka chhung te pawh hianin nangmah in vak vak suh kal kal suh i thiante hi sawm ve rawh thiante nen kalpui nei ve rawh hei mi ho mi te pawn an thiante nen an kal zel a thian an sawm a nang chu nangmahin i vak a i kal a i Ngaihtuah an la duh em mai min ti thin a ni. Ka nu te pawh hian min tun thleng hian min la ti a. Ka sawi ang khanin thu lengah hianin kal chhuak tho mai la zan lam hi ka kal nasa zawk a kei chu thlap a na. Eng nge tih sin zan lamah? E, chak ai hei ka man nasa maw? E. I chengkawl te ka khawr hei. A nih, lui kal thangin e a han chet sual hei nuihzat thlak lampang ang chi te i nei tawh em? Eh, chet sual nuihzat thlak leh thlak chu ka hre chuang lo va, chet chhiat, chet sual chu ka nei a maw? Aw. Tawh a na. Amaherawh chu hei hliam napui ni lem lovin. Englo, ka nau, kan unau zinga naupang, a naupang lam atanga chhiar a palina, a pathumna nen hianin ih kan thianpa in min rawn hrilh ni zanah chakai ka chhit a, vawm chanah, vawm chan lui kan tia, vawm chan lui ih Chhuah lampangah hian kan veng chhuah lampang lung khawk rawk leh kham kham a tam em em mai a lui lung kal hrehawm deuh mai hi a ni a. Nizan ka chakai chhit saphai ama sawi dan angin kan sawi ang e. Kam malpui tiat a ti mai a ni kha chuan. A lian khawp mai a, ka hmu a, ka hlau khawp mai a, mahse hlau chung chungin thingtuai i ka ban puam rual hi hlam hnih vel a seiin ka sat a, li ah hian a awm a, ka hlap a vawi hnih eng engah a ngai bawk si lo a, a che tual tual ringawt a. A awm ngaiin a awm leh a chuan ka hlap leh pawp a, a hnung zangah ka hlap pawp thin a, a che tual tual zel a, engah mah ngai si lo a, ka hlau tuk a ka rawn haw daih a ti a. Chu chu hahip khanin min rawn hrilh ve si kha a, ka zu kal ang e, ngawi rawh, ih ka zu that teh ang, a mi ta to an tih kha maw khawi nge ka ti a, ka insiam sawk sawk a keimah khanin. Ka phei ta kal tur khan. Tah chuanin ka nau chu in a lo awm a, vawiin ang ei khawngaih kal dawn a tia, ka sawi a ka lo kal ve teng. Kan pahnih kal ang, nangmah chauh te chuan chi nang a ti, e khai hlau hleinem ka ti a, a ka lo kal ve dawn kan pahnih kal ang. A te chu pawh chuan ka pahnih kan kal a, chumi a saphai hmuhna li bul kham a ni ta. Chulaiah chuanin ka tla teuh lutuk kha hrui ka ka inpalh a ni. Ka bawk thla rawp mai kha mi kham ko kha sang ang reng a, kham ko lung toh lawtah tak mai khanin Kan thu chat na ka ke hi ka then vah vah mai kham ah khan. He khai aw. Ka khur nghal zawih zawih. Ka hlau le. La awm tak a ni. Ka khur nghal zawih zawih mai ka thlang lam kha kan en thla lung khawk rawk li kha ni sia maw. Ka tlang ila chu kha kha chuanin Ka van nei hle ang em aw ka ti a, dam ka chhuahna mai tur chu a nih hmel loh deuh chuan ka hria lung awm dan rep rup a kham ah kha chuan maw. E kha ke chu su su mai dawn maw. Umm ka ke kha ka zuk then vah vah mai ka thu a, ka khur zawi zawi lawm ka ka tho mai thei lo ka khur nasa tuk kha maw. E. Keimah kha chet pawh ka che sawn hlei thei lo. Umm umm. Ka bawk vak chho a chuan kan han zawng leh a, a li ah te chuan zuk lut a, ah a vah kualna awm ngaw kar vel puk vel te kha khan ka va bia ti khan ka zawng vel a, mahse kan hmu zo ta lo a kha, hmuh kha ka chak teh lul ang kha tiang saphai lian a tih ang kha chu. E va mak ve, a kalna hnu awm vel pawh a lang lo tih nan maw? Umm, ka hmu tlat lo mai kha a mak ka ti a, kei pawn a kalna hnu awm te kha ka zawng nasa maw a an tlengna kha. Ka nau kiangah pawh chuanin a hnu khawimaw laiah khan lei lo phut deuh sep a maw, lo kaw deuh sen a maw, hnahthel han bel deuh hlek te pawh awm mai thei a khang kha. Sahnu, saphai hnu an tih chu ni ngei ngei ang a, ka tang khan a hnu chhui thei ang a, ka ti kha mi a tui atanga a chhuahna i hnu hma awm ang te kha kan en vel a ṭiau ve deuh te kha ka chu ka hmu tlat lo mai maw? Ka haw ka haw hnu pawn i ti ber mai mai nia nang hi fiamthuin mi hi rawn ti mai mai niang te pawh ka ti nasa mahse a tang ve nasa khawp mai a. Ve a na e, ka fiamthu lo, ka ti der lo reng reng, ka hmu chiang lutuk alawm. A tia thingtuai a vuakna vel te chu la awm vek tho a. I li ah chuanin, li sir ah chuanin a lo la awm thlap, a lo in sah sah thar vek keng a lo awm thlap tho a maw? Thingtuai hlapna vel te pawh. A tak tak te pawh aniang. Rul lampang chu hlau vak lo tihna ni maw? Hlau. Ka hre lo le. Ka thah hi chu ka that ve tawh tho a, saphai pawh hi. Khami ka thah pawh kha saphai hi ka tia he a khai an tuan hi a muang miah lo keimah chuan a tuan a muang lo reng reng a chhan chu leina kan sawm a ka naute inneih dawnin a thingtuah tur hi i la teh nguk an ti a. Ka pa huan ami thingtuah tur la turin tikhan kan kal a ni. A khawi hma kan hruai ange, kan lo kal hmasa ber ange kawng te hi sah eng chawp a ngai se ka ti a. Tichuan hma ka hruai a kawng kha ka sat eng thla a ni. Ka hmu hman miah lo kei chuan a chhan chu ka hnung chiah a rawn kal khan kha rul a rawn ti a, a tih rual chiah khan ka per sawn nghal a, a meiah hian ka man nghal a, ka lamah khan ka hnuk phei a, a rit si maw a lian reuh si, a lu ah hianin vawi hnih ka sat a lu ah tak hian. Chuan ka hmet a la ang zel mai sia, a lu kha ka chhawk mai si lo, ka sat phel ti tia ang chuap chuap mai sia, a nghawngah tak hian ka zuk man a, chuan ka bula rawn kal pa kha a meiah hian nang man la ka ti a, meiah rawn man a, chuan ka nau kha awrh rawh ha awrh chho rawh khi tah kawng a lo ang dar awrh rawh ka ti a, a awrh chu a hlau leh deuh sia tual tual a a lian reuh vei reuh zek a chu chu nia ka bula mi sawi dan chuan. Ka rawn hmuh hma khanin aw ka rawn hmuh rual khan a chhak i chhak deuh hlek khilai deuh hlekah khianin changel kar atang khian ka rawn dawk thla zawk mai ni i lam hawi zawng khan nangmah kha rawn seh tung che ni ang a ti ang aw. Kha kha ka hmu hman lo reng reng a chu chu lo a ral an ran zia chu ka ti ve tlat keimah chuan chu chu ni an tunah ka thiante kha awm ta lo se keimah chauh kha ni ila kan in chai ve viau mai awm ang e aw ka ka ti deuh hlek a tun hnu thleng hian. Beih te tum ve deuh niang. Aw fit 11 fit 11 lai chu ni ve a. Aw. A sei ve deuh khawp mai rinain. Hemi char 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 rual vel hi chu ni ve ang char tin ai hi chuanin a lian len chu. A lian chu char ta char tin tiat pawh lian dawn a ni maw? Umm a te lo khawp mai rinain. Aw. Chumi a mar ni lo khan tunah pawt pawt mar ta pang ila teh ila chu fit 11 aina sei ka ring a. Umm. Khatia a awm kual ang ang khanin i ram hrui khanin tian mihring fit ang hianin kan la vel mai mai a. Aw aw. Khatiang khanin kan nau ah khan a teh mai mai a fit 11 ai chuan a sei hret a ti ringawt a. A lian aiin a lian ve reuh khawp mai. Umm. Ta pawh kha. Ka kawng pakhat kha tawngkam a thiam hi ka ti amaw? Umm. A tui tlak chanchin a sawi a. Aw. Tui an tlak chuan a vawn tur hi vang khawp mai ti. A sawi thiam ang reng hi ka ti a. Umm e. Ngaw rawh, tui tla chu kan sawi lawk ang e. Aw aw. I sawi takah chuan Amar rik chutia han tla rei emaw tui hak bawrh bawrh hman chuan ka awm lem lo na. Ka thianpa nen hian pali kan nia tuiah hian kan cheng a ni di dilah hian a thuk ang reng a ban pil ai chuan a thuk a ni a thuk lai tak kha chu a thuk lo lai kha awm vak lo a pil deuh vek kha a nia kha kha a thuk lo lai chhe te hian hnar kinah hianin kawng thleng hi ni mai ang. Kan tui cheng thiam tan tira kha ka thianpa kha a lo ka rawh khutah a thuk atang khuanin hleuh chho dun ang ka veng ang che kei kha ka la thik hetia inhai kal thei i inhai kang ve thei tawk tawk chauh kha ka nia kha kha Ka lo intithiam hma deuh a niang. Ka thianpa kha ka veng ang che lo ka rawh ka ti a. A ni khan ka la thleuh thiam lo, ka kang ve thei lo ka ti a. Ka veng dawn che lawm ka ti ang zelin ka bu lei hleuh ang a, i hnungzangah ka kut vei lamin ka vuan reng dawn che lawm i kawr hnungah ka ti a. Aw a ti a, mi kha ring ve a ni. A phul atanga kan hleuh chho a, a lai lak loh ah khanin a hleuh thei tawh si lo a, a tal buai a a pil ta mai. Khami a pil khanin mi man bet ta mai. An pahnih khanin li ah khan kan vir ta. E, khatiang tak kha hlauhawm. Umm, ani kha pil ta a pil ta si. Kei engtin tin maw khanin ka inti chhuak a, ni kha pil ta mai kei kha ka lang leh zauh thin a, min rawn chhan rawh u ka tia ka pil leh ka lang leh kan pil leh kha ka lang leh tikhan min rawn chhan ru ka tia tichuan kan thiante pahnih kha rawn zuang thla ta a, chuan kan thianpa kha an zut An zuk tham chhuak hman a ni. A englo hmain ti mai ang maw? Pawl a han la chhuak a, tui a hak a lo hak hman a maw? A chau khawp mai a ti khan an bawi sawm a, kei kha chu pakhat khanin khatia kan lak leh zawk kha a rawn zuan thlak rual khan Mi nem pawp a ka hnung lamah hian khami kha ka kan lai tak khanin a rawn nem leh pawp a tikhan engtin tin maw khan min nem chhuak a ni ber mai. Ka man kha hlau ve tho a. Tikhan ka buai dawn vel a hriat khan min nem pawp pawp ta ka hnung lam atang hian. Min nem chhuak a ni ber mai a thuk lo laiah khan maw. In van nei hle mai a. Aw van nei khawp mai ka ti ka ti mai a keipawh kha kha chuan thiante kha chu awm lo sela chu kan pahnih khanin Kan thi mai awm ang e aw, tui tla khan aw tihna rilru te pawh hei tun thleng pawhin ka la nei lo kha tiang tui tlak lamah hi chuan maw tui tla an sawi hi chuan. Inrualpuiah phei chuan hlauh awm lutuk a maw? In man ve tawh chuan ngaihna awm si lo va. Aw nia, tin a thuk lamah hianin ka hriat dan chuanin a thuk lamah khan mi hip thla zelin ni berin ka hre mai maw? E loh theih lo ang. Leh nghal a, a chhuk lam zelah khanin a mau tuk kan kal thla zel niin ka hria keimah ah chuan. Aw aw, mang an thlak duh khawp ang. Hlauhawm duh tak a ni, tui tui hi chu sawi ang deuh khan nia, nia rangva chunga awm leh tui hleuh te thing a awm te chu Boruak ah tawh te chuanin inham tanna leh inman tanna hi awm lo hrim hrim ta. Rangva pawh a ni tho va. Rangva pawh hian han tleng ila inman tanna tur hi vang khawp mai kan dawk thla zawk mai maw? Hlauhawm hle tawh. Vawi hnih chu ka che chhe tep a rang i inchung chihna pawh hian tawh a. Chuvangin inchung chih te hi chung thleng hianin Keimah chuanin ka ngam, ka va sa ngam tawh lem lo khawp mai. Aw aw. Tun hma, tun hma ti ila, tun thleng pawh hian a ni tho a, intih thiamna lam ni lo sela, kan kawngah na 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 hi chuan inchung chi ah hi chuanin Mi sawm kal ka ve deuh ber hi chu ka nia. E mistiri i ni maw? A mistiri em em hran ni chuang lovin a ti ve thei naw naw a ni mai. E e. A hran pa hei mistiri pui pui ni chuang lo hian maw? Aw. E ngaihnawm thei hle mai a. Umm. Khitah Khanpui khawruh lian bul Khanpuiah khianin. Aw. Rawngbawla kan nei leh 2000 leh 2008 a nih chu. 2008 kum khan ka thlen in pa te hi pa fiam chu duh ve deuh mai phawk ve deuh hi nia. Ngam tlak deuh tawh ah chuanin fiamthu nena ti ve bawrh bawrh tho mai zel hi ka nia. Chaw kan ei kha kei in ti fuh deuh mai khanin a satlang lian kha hei hi kan suak anga aw mikhual sa ka ti a, ka suak thurat a chawk chawng a chawk chawng lek kha lo lo paih lo a chawk chawng a lo chhun tel chu niin. Ka hre si lo a hreh mai chu a thik tuar chaw hi lai ka thlen in pain ka thlen in pain ka siu hu ala si vai lo siu a thawt thawt la Wan zak te ka fiam thu mah ni se. Cái niệm pháp là fiam cái gì la mi. Nui leh riak e sawi lai khan. Ei leh hat tawm ve. Eh nuam duh lo khawp mai. Tichuan kei khanin a tiang ka i kai chhuat awh a ka thlak thla a ni. Aw. A chuan ka thlen in pa khan a ka chu ka sawi ang ka thlen in pa khan fiamtu hi lo duh ve em a maw? Bawk a na. Chhuat aw ngaithlak a sawi kha mai chhar leh ang nakinah keiman ka ei duh lo. Nakin kha a ti tak tak a maw ka ti a tih chuan i mahse a nui duh bawk si lo a vak a. A nui lo sup sup thin a, a chhung tho kha chu an nui vek tho a. A ti tak tak turah ka ngai a, mahse an nu khanin min hrilh ta a. A fiamthu mai mai nih kha, kan pa te chu fiamthu duh lo awm a ti ta. Ta tang kha chuan kan innel chho a ti khan kan inpawh khawp mai a. Kohhranah hianin lansarh ve te hi ka duh a, hnatlang hnatlan nikhua te hianin ka hnatlang nasa a, kohhranin hnatlang a tin hnatlangah hian active ber te zing ami ka nia, inkhawm ni sela. Kohhran inkhawm hi ka pelh ngai lo a, ka langsar lo reng reng rawngbawltu ah pawh min hmang ngai lo engah mah a ti a. Kei khan e lansar chutia lansar tei duh mi i chak viau mi ka ti a, aw chak ve e mihring kan nih te chuan a ti a, e ngawi rawh tih dan ka hria nia ka ti a kei khan. E min hrilh tih dan i hriat chu min hrilh rawh tia ka kekawr dum hi hal a, ka sneaker hi a var a nia hei a var tha viau a, ka sneaker var hi i bun bawk a ka kekawr dum hi i hang a, ka kamis hi a var a nia hemi a var hi ha bawk ang a, lam tual a han lam la e. Kekawr dum leh kawr var leh sneaker var kha chu a in thlau dawn si langsar dawn ropui mai si. I ke kha i bawp thleng thleng in han khai la sofa chi aw an ti che ka i langsar viau ang chu ka ti a tha tak ang a che ni la khan. A thawk ve hle ni maw? Aw a tha tak ang a che ti khan a chhungte khan U fiam fiam su an lo ti thin a. Chu la ka thlenin pa kha chu a ho ve hle ni tun thleng hian ka tih ve pha ni pawh kha pa ho ve tak mai. Hi ni ve ka rui tawh sin rawngbawlna ah Kan hrilh ang che aw. Aw. Khita Champhai te chu Champhai Champhai veng sangah khian a nia. Aw. Englo a tam em hi khi lamah chuan grape. Aw grape juice. Aw kha kha an lo an lo um hnem sia maw ka thlen in te khan. Aw. Sintex liter sang hnih ah hianin Sintex bur thum an an up a ni. Kha kha thla khat up tawh, kar hnih up tawh, kar khat up tiang reng kha a indawt thluah khan an nei a. Kha kha ka thlen in pa khan in duh eng. Kei dawn che mi in ta che a ti a, ngaw rawh in lo ang. A ruih thei ang, zu dawi din te in tel ang a, tha lo chini te in tel phei chuanin a ruih theih tho si a, ka duh lo chu bakah zu rim te a nam leh nghal a, ka duh lo reh reh ka ti a. Mahse ka thlen in pakhat a, puilung puilung chini kan tel lo, dawi pawh kan tel hleinem, a grape tui chak kha nia, a tui alawm in duh phawt chuan in rawh in rawh a ni ti mai a, an lo tel a, chini kha an lo tel a ni, a thla khat a thla khat duh tawh ber mai a kha, a tui an lo dah hei hralh mai tura an lo dah tawh kha maw? A sial ropui sa tui pawlh lo khan hemi sipai no beng nei kan tih mai thin tun hma Pavali dawng a nih hi. Khatiang khat pawp khan rawn thlit sak a, in rawh a tia zing chawi hma khan Sunday ni zing a ni bawk sia, ka in mai mawle. Lo rih theih na ngiang mai. Chaw khan an ei te chu e. Ka lu hi vir mep mep mai ka hmu phe vek mai ni. Kan han inkhawm te chu ka kai sia maw. Lam te chu nuam khawp. In trip in a hre em? Kan dang thar thar mai bawk hi. Zuri ma nam thar thar mai bawk se. E ni maw? I thlen pa chu rawngbawl tu nge? Aw ni e, an mahni an mahni kohhran a upa kohhran upa ve tho. A fuh lo khawp mai kha ta tang chuanin ka hriat sual loh chuan chuta tang chuanin Chhin khat pawh hi ka la in leh pawh ka hre lo, grape juice pawh hi. Ka duh tawh lo hrim hrim a ruih thei tih ka hriat atang khan maw. Tin chutih rualin kawrua lai phei chuanin a fir khatiang phei chu a pum in a haw lutuk. A tha lo rang rang, pum a thip, pum a ti a ei thei pumpui chu maw. U Thlenpa chu in ve em? In ve tho e, an ni pawn an in an in mai nun mi chu. Mahse grape ang te chi kha chu maw hei ruihhlo ang ruihhlo ang hian an puang lo ta hei. Keini ka pic te phei chuanin grape a sial kha maw sacrament ah kan hmang alawm. E e e a nih chu. Tunah pawh hei sacrament eina bur tak te hi tiang lek kan inpawn ah pawm a sa tut thei lo awm. Tawkah hian thip thla ngawr ngawr mai a ni. A nih chu ka hre lo hre lo hrim hrim a nih chu. Tawlai in leh lo reng reng ka chu min hawn tir a maw? Aw. I a sialin liter ngaiin min hawn tir a ni. Liter ngai ka hawn thla a. E ka in lo ka thiam te ho ka pe zo vek ka in zawh tir vek inah. Ngawi rawh i i thlen pahin i en tir te chu Pathian ruat te pawh ni thei daih zawk a nih chu. Chunah rawngbawlin i chhuak tawh lo a tiraw? Aw aw aw. I chhuak tawh loh chung pawn i in ta miah lo e. Tikhanin sual pawn thleh mai na te hre lo ta. Zu a dar kher phei chuan maw? Pathian ruat kha lo ni zawk daih thei nih chu tiraw? Ni e. A ngaihnawm thin hle mai. Ni dangah kan la inkhawm leh zel dawn nia. Aw aw.